Tute nge Amazons ho chu? DC Universe ah hian Gods kan tih ang hi a hrang hrang an awm a. Heng Greek Gods te, Egyptian Gods te, Old Gods, New Gods te, Norse Gods te leh Christianity base a Gods an rawn siam ho hi an ni a. Heng Gods hrang hrang te hi DC Multiverse chhunga awm ve lovin Multiverse pawnah chauh an awm a ni. A awmzia ber chu heng DC Gods ho hi DC Multiverse leh Overvoid inkarah an awm tihna a nih chu. Hei hi DC Gods te, DC character dang hrang hrang te lak atanga anmahni tisialtu an ni a. Tin, heng gods ho zinga Greek gods te, Zeus, Poseidon, Hades, Hera, Aphrodite, Ares, Hercules, Athena, Hermes, Apollo leh Atlas, heng DC Greek gods ho hi a chungnung leh lar zual te an ni phawt a. Tichuan story kha a rawn intan dawn ta a ni. Ka sawi tum takah kan lut tawh nge aw? Heng Greek gods ka rawn sawi ho te zingah hian thil pakhat te vanga inhmu thiam thei tlat lo an awm tlat mai. Tunlai ka hri tlang deuh a, min lo hre thiam ula. Ka dari bing deuh bawk. Le, planet pakhata Earth ah chuan gods pahnih inhal tak, Ares, god of war, indona pathian kan tih leh Aphrodite, goddess of love and beauty, hmangaihna leh mawina pathian kan tih te chuan chu khawvel chu an awp dun a. God of War, Ares hi Zeus leh Hera te fapa niin amah pawh hian fate nei ve in a fate chu Harmonia, Phobos leh Deimos te an ni a. Tin, Aphrodite hi Greek gods zawng zawnga hmeltha ber leh mawi ber a ni a. Sawi tawh angin amah hi Goddess of Love and Beauty, hmangaihna leh mawina pathian niin amah hi Cyprus Island bula tuiphuan nem tak atangin a lo piang a. Mihring te chu inhmangaih tawn tura fuiin a veng him thin a, mipa te chu hmangaihna leh mawina hruia phuarin chu chu a pasal Vulcan, the blacksmith god an tih siam atangin a ni. Ares leh Aphrodite te Khawvel awp dan chuan an thu chu inhmu lovin an inhal em em reng a. Heta God mipa zawk Ares chuan hmeichhe God zawk Aphrodite bulah chuan, Ka mipa te ho hian he khawvel hi ngun hnam leh indona hmangin an awp ang. Ha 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 kha ti vel ta a ni. Tin, a hmeichhe God zawk Aphrodite ve thung chuan, Ka hmeichhia te ho hian chu chu hmangaihna hmangin an hneh ang. A lo ti let ve sak a ni. E, a hlau bik miah lo mai a. Tichuan, Ares chuan a champion Mars-a leh a hote hmang chuan khawvel chu A duh dan takin a awp tir a. Mipa chak lo leh nep zawk te chu hngai sa hrepin an thil neih tha tha ho te chu an ruk sak a, an chhuh sak vek a. Tichuan, hmeichhia ve thung erawh chu maw sal atan an hralh vek a ni. An man te chu ran ai pawn a tlawm a ni. Sad. Amaherawh chu Aphrodite ve thung chuan maw ama kut ngei hmangin hnam pakhat hmeichhe hlang hlir mihring pangngai aia chak hlang tha chu a rawn siam chhuak ta a. Aphrodite chuan, Heng hmeichhia te ho ah hian nunna thawk a thaw lut anga hmangaihna thil tih theihna nen. Tichuan an hmingah Amazons tiin ka vuah ang. Tichuan chu Amazons ho kaihruaitu turin an zinga mi pakhat chu Lalnu ah ruatin a hmingah Hippolyta tih chu a vuahsak ta a. Hippolyta chu Queen Hippolyta, Queen of the Amazons a lo ni ta a ni. Amazons ho chuan khawpui ropui tak Amazonia chu sa in anmahni rawn run tuma rawn beitute apiang mai chu an lo hneh zel mai a. Anmahni hi sawi tawh ang khan mihring mipa aia chak super warrior kan tih ang chi hlang tha an ni vek a ni an vai hian. Hippolyta chuan, Nangni mipa mawl ho, Aphrodite magic girdle ka vuah chhung chu min hneh thei ngai lovang, a ti a. Tin, nichina kan sawi tak. Ares-a champion Mars-a chuan Goddess Aphrodite kha va hmuhin chutianga mipa ai pawha Amazon hmeichhe hlang hlir a siam chak bik mai chu fair lo a tih thu sawiin a kawm a. A thin a rim hle a ni. Chuanin Mars chuan Aphrodite bulah chuan Amazons ho chu a hneh vek a, na taka a nghaisak hrep tur thu chu Aphrodite chu a hrilh ta piap piap mai ni. A chil per pawh a tam ngawt ang, a thin a rim em ai tiraw? A hnuah Mars chuan chutianga Amazons ho an hneh thei tak si loah chuan a la na em em a, hneh theih kha a duh bawk si a, idea thar tha lutuk mai hi a nei ta a. Tichuan chu a idea chu maw a tha teh mai nia, Mars chuan maw khawvela tha chak bera an sawi Hercules chu Amazons ho paih thla tura pui turin a rilru hmin a va tum ta a ni. Mars chuan Hippolyta-i ti chak em em tu a magic girdle chu an lak sak ang a, tichuan an lalnu ber a chak tak loh ah chuan Hmeichhe dang ho zawng zawng chu sala an man vek dawn a ni tih chu Hercules-a bulah chuan a va sawi ta zet zet mai ni. Hei kan Hercules-a chu nih hrih hi, sorry guys. Tichuan le, Hercules chuan a lo pawm ta. Queen Hippolyta leh a Amazons te kha paihthlak kha a rawn duh ve ta a ni. Tichuan le, Hercules chu maw a warrior chak ber ber te ho hruai khawmin Amazonia, Amazons ho awmna ah chuan an va kal ta a ni, an vai chuan. Hercules chuan Queen Hippolyta chu mimal inbeiah a va cho ta. Hercules chuan, Khawvel a chak ber hi, min sual ngam dawn a nih chuan lo tawlh hnai rawh Hippolyta, a ti ta. Oh damn! Hippolyta chuan, Tu mipa pawh ka sual ngam vek! Lo ti ve sak mawle, lo duai lo nasa. Hercules chuan le a club lian tak mai chuan Hippolyta-i ngun hnamah chuan a va vai a. Hippolyta-i ngun hnam chu thing ro ang mai a bung nghalin tihian hmanraw nei lo chuan a awm phah ta a ni. Hercules chuan, Tlawm mai rawh, a nih loh chuan i thi ang, a ti a. Mahse Hippolyta chuan a magic girdle kha a hreng a, hei hian chakna a pe kan tih tawh kha. Hercules chu a va hnek ve ta pawp mai le. Tihian a vawi khat lek hnekah chuan Hercules chu a ni te awmna khua reng reng hre lo chuan a chau thlu let ta der mai ni. Tihian Hippolyta chu Hercules-a bulah chuan a zuk thu hniam a, Hercules bulah chuan i awmna ah kir leh la, vawi khat mah mi rawn tibuai leh tawh lo la, i nunna hi ka zawh sak hram ang che, a ti ni. Hercules chuan ka tiam e, a ti a. Amaherawhchu tah hian Hercules hian a ti der a, Hercules hian Hippolyta chu hmangaih der a, chumi hmang chuan a magic girdle kha ruk sak a tum a ni. Tichuan le, Hercules chuan Amazons ho chu bum tumin rawi hrehpuiah a sawm a. Chatuana an inthian thatna nem ngheh nan an lalnu chu a sawm a ni. Hippolyta chuan chu sawmna chu lo pawmin kan lo kal ang e, a ti ve a. Tichuan Hercules leh Hippolyta chu chutianga thu an han intiam dun chuan an han inkawm tlang nel a. Hercules chuan Hippolyta chu Goddess Aphrodite ang maia a sak ruang kim tlang te chu mawi a tih thu chu a han hrilh vel a. Hippolyta ve thung chuan Hercules chu fak let ve in Ares ang maia a chak thu chu a hrilh let ve a. He magic girder tel loh hi chuan maw kan insualna han ka hneh miah lovang che an ti vel a ni. Ani pawh chuan tichuan Hercules chuan chu chu remchangah laiin Hippolyta girdle chu Khawmawk lo keng ve chhin, ka khawih ringawt ang, please tih ang khan a thlem tan ta a ni. Hippolyta chuan a magic girdle chu a pek theih loh tur thu hrilhin amaherawh chu a hmangaih tak Hercules-an a phut miau chuan a phal loh theih loh thu hrilhin a vawn tir ta a, a hlan ta a ni. Mahse maw chutianga a vawn ve leh chuan Hercules chuan a army te lam chu hawiin Magic girdle chu ka nei ta! Amazons ho an chak tawh lo, phuar bet vek rawh u! Chu veleh Hippolyta chuan, Ehe! Hercules-a'n min phatsan! Amazons, in ralthuam te kha in ring rawh u! Ka unaunu te u, bei rawh u! Aphrodite, min tanpui rawh! Amazons ho chuan Hercules leh a army te chu an tha tawpin an sual let a. Mahse, Magic Girder tel lo chuan an hneh zo ta lo. Hercules chuan, Phuar bet vek rawh u, an khawpuia an thil neih tha tha te hi kan laksak vek dawn a ni, a ti a. Tichuan, vanduai thlak takin Amazons ho chu salah an man ta vek a ni. Tichuan, sala an manna hmunah chuan phuar chungin nasa tak taka sawisak an ni a. Amazons ho chu engmah tih theih an nei tawh lo avangin an lungngai em em a ni. Tichuan a tawpah an lalnu Hippolyta-i beidawng chuan an goddess Aphrodite-i lakah chuan a tawngtai ta a. Aw, Pathian duhawm, ka thil tihsualah min ngaidam rawh. He min phuarna chain tichhe thei tur khawp chakna min pe la, magic girdle kha min pe let leh rawh. Chain tichhe thei khawp chakna chu ka pe ang che. Tin, he wristband hi ka pe cheng a, mipa laka i inpumpekna a thlak zia i zir nan engtik lai pawn i banah i bun char char tawh tur a ni. Hippolyta chuan chu thupek chu a zawm tur thu a hrilh a ni. Tichuan le, Amazons ho chuan chakna namen lo thar chu rawn neiin an phuarna chain te chu an ti chhe ta vek a. Anmahni mantu Hercules warrior te ho chu awlsam tak maiin an hneh ta vek a ni. Hippolyta pawh chuan le a magic girdle chu la kir lehin Hercules pawh chu a vawi hnihna atan a knock out leh ta pawp mai ni. Tichuan Amazons ho chu rang takin heng Greek sipai ho lawng chu chhuhsakin an chuang vek a. Aphrodite kaihhruaina hnuaiah chuan Amazons ho chuan hmun hla takah tuipui zau tak maiah chuan an inkhalh chhuak ta vang vang mai ni. Aphrodite-in a lo tiam tawh. Muanna leh humhimna a khat, vanram ang maia hmun nuam island pakhat, Paradise Island an tih chu an pan ta a ni. Amazons ho hian he Paradise Island ah hian khawpui ropui tak an va sa a. Tin, he Paradise Island ah hian mipa reng reng luh an phal lo a ni. A paradise for women an ti bik a ni. Tin, he Paradise Island hi a hnu comic ah Themyscira tia thlak a ni.